Suzane, Bung sawmpakuana ziaktu a hmangaih vailet khiangte. Zosangpui, lut rang rawh a tih ruala ka inher chu kal rawh tih leh min nam a rual a, hnung lamah ka kat phei nawk a, ka tlu thelh nghe nghe. Tlangval ho chuan min rawn hnaih deuh tuau a, tlawm hre eng ang mah ila ka dinhmunin a zir ngang si lo a, ngawi renga kal ken mai chu ka tih theih tha ber a ni. Mi zinga fak zuala'n a nau kut a thlak erawh paidam a har khawp mai. Suzanne-i ding ngawi reng chu ka va en a, tawngkam khat lek pawhin min chelh sela ka kal lo ang ka tih rilruk laiin eng tawngkam mah a chhak chhuak lo a, ka tan dim viau theih lah a ni hek lo. Ka bike dahna lam pana ka kal chu ka hnungah tlangval thenkhat kha lo kalin tham lo fe fe chuan min rawn au zui a, inhum ruh chu ka tih theih tawk a ni. Tlawm ka inti a, thin ur luatah thla nasa phual mai bawk. Suzanne-i bulah khan ka awm ve chhung chuan a tan tumah an hlauh awm dawn loh thu kha inring tawk takin ka sawi a, mahse ka puitlin lo chiang khawp mai. Ka hmaah ngei kutthlak a tuar a nih kha, Fakzuala kha a rui a, kei a rui lo zawk pawh chuan rilru fim hman ka harsat hle a, thin a tawt urh mai. Ka bike dahna ka thlen hnu pawh chuan ka rilru zah ve chuan let leh a, eng thil emaw va tih chu ka duh a, tuna ka awm dan chu nep ka inti em em mai a ni. In ka thlen ve leh Samuela chu dah that chu la chhuakin ka in a, tunah tak hi chuan rui chhum hmawk ila ka tan a tha ang, ka inbeng dai hlei thei tlat lo. Khatin tui pawh loin in mah ta che, khum atanga Samuela'n a lo tih chuan choka lamah chhuakin tui bottle ka la a, bathlar lamah thu chhuakin thawk ka la leh hluai thin a, ka lem sek hnu pawh chuan ka rui hlei thei der lo mai a, thin a ur zual telh telh emaw tih mai tur ka ni. Ka phone ri chu la mai lo chuan ka ngaithla reng a, ka jacket atanga ka lak chhuah rual chuan a tawp hman a, call let ka tum lai mekin a rawn ri nawn leh chiah bawk. I thleng tawh em? Ka lak rualin a rawn ti vat a. Ka thleng chiah, bung ang reng fe hian ka lo ti a. A pawi e, ka tih palh u, khatiang kha a thleng dawn tih ka hre lawk bik lo a, U Faka kha engtizia nge pawh ka hre lo. A ngawi vang vang a, kei pawh chuti tho, han sawi mai tur ka haihchham a ni. Ka no ken lai chu ka tlak pawp a, hraw ka sa thla nghal hat hat a, ka awm a nawm phah chuang hek lo. I thin a rim ngawt ang, min ngei ngawt ang tiraw? a tih leh chuan ka nui ro halh mai. Enge ka lakah hian i duh, i chhungten min duh si lo a, enge tihsak theih che ka neih? ka ti a, chhanna beisei ka neih awm pawh ka hre lo. Mahse, chu zawhna chu ka rilru a lang hmasa ber a ni. Engtia awm nge a duh sawi sela, kei chuan inthena duh nih pawhin i hei lovin ka pawm ang. Min duh lo tute laka inphah hniam chu ka thei dawn lo phawt mai a, a hnu leh boruak tur chu zan in khan a chiang kuar tawh alawm maw? Min then daih chak em? a tih chuan ka kiai suk a, kan ngaihtuah in ang a nih hmel. I duh em? Ka tawng chu a bung viau mai. Ai, duh lo, an ni ho sual vanga kan inthen chhan tur a awm hleinem. Ṭah aw ṭeuh a rawn tih chuan rilru a fim kawk mai hian ka hria. Ka ngaihtuah ang chu a lo ngaihtuah hauh lo. Engvanga a mipa zawkin chutiang thleng thleng rilru ka lo sen hman chu ni? Inthen lo ang aw, inthen a ngai miah lo a nia, a rawn ti nawn leh a. Kan inthen lo ang, mahse i tuar thei meuh ang maw? Khatiang kha kan ni reng tawh mai thei a nia. Ka sawi awmzia chu a hriatthiam mai ka ring, ka tih theih leh tih theih loh chin a hria a, hmeichhe fing tak a ni bawk. A thutlukna chu eng pawh ni se pawmsak ka tum ang, ka bialnu ni alawm, ka duh em em a, a nin inthen a duh bik loh chuan kan inthen chhan tur a awm hauh lo. Ka hria lawm, min ngaihtuah suh, a ngawi zui vang vang a, zan ina a u in a ben lai kha mitthla ah a rawn lang a, ka khawngaih reuh khawp mai. Tunah hian ka bul hnaiah han awm sela, duat takin ka kuah ngei ang. Ka ngai lutuk che a, i bula lo kal ka chak lutuk, a tap a ni maithei, a insum hle a ni ngei ang. A aw chu a tham chhelh a, thawk a la ri pawh chiang takin ka hre thei. Suzanne, i duh chen chen kan inngaizawng dawn nia ka tih tawh kha, nangmahni duh tawh lo a nih chuan ka then lo ang che, ka thutiam ka bawh che ngai lo a nia. Thu tak zetin ka ti a, hetiang thu hi hmeichhe bulah tun anga thu tak hian ka la sawi ngai lo. Chhungril lamah min nawr ve tlat tu a awm a, kei mipa a zawnga mi hnem thiam lo ber mai hian Suzanne Zosangpuii hi hnem ka duh a ni. Ina an haw hnuah kan inbe leh a, ka rui lungpuam chu ka tawng duh viau mai bawk. A duhthusam min hrilh chuan. Rilru in romantic lama awm ve ruai mai nia mawle. Ani chuan a graduate ve leh innei a duh a, rilru in a kawng a dap nghal chung a ni ber e. Kum tharah net ka exam anga ka pass chuan kan innei nghal dawn nia ka ti ve thawr a, tum loh deuh chuan inneih ka tiam ta chu a nia, a phur hle a, ka ti dik lo hran bikin ka ring lo. Fakzuala kianga awm nuam mang lo a awm tir kha ka hreh riau duh. Kan inmang tha hnu chuan khumah muin ka ngaihtuah zui reng a, ka muhil thei luk lo nghe nghe. Kar thar lamah exam a neih dawn vangin inhmuh rih loh kan ti a, phone atangin kan inbe zing hle thung. Zing lama school kala ka chhuah hma hian kan inbe ziah thin a, thawhtan ni tuka ka insiam laia biak ka va tum chu a phone a switch off tlat a, ka be thei der lo mai. School ka thlen hnu pawh chuan a la on lo cheuh a, ka ngaih tha vak lo chuan Lalhmingmawii ka zawt a. Ka zuk kal anga ka thlen hunah ka lo hrilh ang che, a lo ti var a. Min lo biak hun nghakin class ka lak lai pawh chuan ka phone chu ka en sek reng. Chhun chawlh ka neih laiin min lo call a, Suzanne-i phone chu Fakzuala hrep chuan a lo lak sak a ni awm e. Lehkha zir a ngai a ti a, mahse ka rawn biak che duh loh vang zawk a nia, amah chuan a rawn ti tawlh a, engmah zep leh i hi a nei ngai lo. A va zia lo ve, tih zawngin ka chhang a. Zingah ka nu duty turin a chhuak daih a, mikhual kan nei bawk sia ka buai rih lutuk a, ka lo hrilh hman lo che a, ka nu phone ka hmang thei tho alawm, a buaithlak lutuk lo ang, a ti leh mai a. A pui loh chu tha deuh khan lehkha zir phawt mai rawh, ka lo ti ve a, phone a inbiak theih loh te mai mai chu indan buai tir ka tum bik lo. Mimah phone awm hma pawhin an inngaizawng thei alawm mawle. Zanah a nu phone in min lo bia a, rei tak kan inbe hran lo a, chanchin kan inhrilh a ni deuh ber. Chutia inbe mang lo a awm chu a zirlai a tih that theih phah zawk dawn hian ka hria a, a tha zawk mah mai thei a ni. A zirlai atan internet a hman loh theih lo a, laptop atangin social media kal tlangin kan inbe thei bawk a, phone hmang thei lo mah se kawng dang a awm ve zel tho mai. December ni riatah exam an zo dun a. Exam an zawh ni a ka lam tur thu ka hrilh a, kan khua a ka haw hun tur hi min zawt sek reng a, a ni tur ka la chiang thei mai bik lo. Samuela'n haw hma a tum a, ngaihzawng ka nei bawk nen ka haw chak hran lo khawp mai. Bike ka kawl tho a, muangchangin ulawk ni ah ka haw ang ka ti rilru a, ka nu erawh chuan school chawlh veleh a haw turin min duh thung a. Kan upa ber U Rokimi, Champhaia pasal nei ta khan chhungkua a Christmas hman ho a lo rawt a, chuvanga min rawn tur sek pawh chu a ni nghe nghe. Exam zawh ni chuan chawhnu ah lam turin ka kal a, ka nghak zawk ang chu ka tih laiin canteen ah min lo nghak der tawh. An question chhan dan sawiin an lo thu khawm laih a, min hmu chu ban a rawn vai a, an piah lawkah Zarzo Liana te thian ho an lo thu ve bawk. Kal pelin Suzanne-i te thutna lam chu ka pan a, Thil i ei nghal dawn em? a lo ti var a, Dawrah kan ei dawn nia ka tih chuan rei awm tawh loin kan inzui chhuak thuai a, tlangval ho in min melh zui dan chu ka hmu ve reng a, Fakzuala beng a thleng thuaiin ka ring a ni. Dawrah thil kan ei dun a, bazar ah kawiin eng eng emaw a enkual leh rih a, hmeichhe bazar pui chu en tur a pui a hre si a, hun a heh duh khawp mai. Lo len i tum lo em ni? I va muang ve. Ka tih chuan a hre chhuak thut em maw ni? Ni dawn tak tih leh min pawh a rual a. U Samu an haw tum ve em? Ti a min zawh chuan kar thar a haw tur thu chu ka lo hrilh a. A rualin i haw ve nghal dawn em? A ti leh a. Christmas dawn karah ka haw chauh ang ka ti a. Kar tharah school kan chawl tawh dawn a, ka awl thawng viauin ka ring a. Muante a bulah rei vak lo chu hna ka thawk hman bawkin ka ring. In kan thlen chuan tukverh hawngin a che zui sat sat a, I thawmhnaw bal lo la la, ka lo suk sak ang che, ka inthlakna bula lo kal pahin a ti a. Tui kan hniam hnar lutuk lo deuh a, vawikhatah tam thamin kan insu ngai lo a, thawmhnaw bal kan dah khawl ngai lo bawk. Khuma ka inthlakna ka dah chu lahin ka pheikhawk dahna a en diat diat a, Ka lo pui ang che, ka ti chu a nui var var mai. Bathroom ah chuan a chep a chepin kan insu dun a, a titi barh barh reng a, a nui leh kar kar thin. Insu ka tleuh lai chuan keiin thingpui ka lo va lum a, a nuam vei phian mai. Zan inchui mu hma dawn nia, mut kham lo hmel i pu tlat, ka tih chuan a bu nghat nghat a. Zan thum ka tlai var a, a ti ta reng a, a mit hnuai val chhah tap leh duk deuh raih chu a langsar viau bawk. Men rei chuan tuite in tam tur ania, i dang leh lutuk alawm. A sam hui sak pah a ka tih leh chuan no fahran hian min melh a, hetianga hnai taka mi a han melh hi chuan min ti lai ve lek lek thin. Mamitah Christmas lo hman ve ka chak e a ti leh phung a, kei ka lo nui hawk thung. Nakumai lo hmang dun nia ka ti a, kan tum anga thil a kal te nih chuan kan hmang dun thei tawh ngei ang. Thingpui kan inzawh chuan thutthlengah inkuah rialin kan mu a, a chau tawngkhawng bawk a ni ang, a muhil zui thuai a, a muhil hmel chu ka en reng a, a biang ki lam lek lek te, a vun dang be mai te ka hmuh chuan ka lainat riau a, ka awmah pawmin ka kuah tha sauh sauh bawk. Tih harh ka hlau a, ka che tha ngam meuh lo, ka ban lah chu a delhna lamah a hit mum mum a, a ke lehlam chuan min khan tha sat sat bawk a, A mang chhe reuh khawp mai. Khua a vawt deuh surh bawk nen puan sen tur lak tuma ka tho tur chu a rawn harh a. Mu rih rawh tih leh ka nghawnga min kuah a rual a, kan inpawm bet tang mai a. Chutia pangtilum han innek reng chuan thawk a sa pup pup mai a, ka dik lo deuh tlat. Puan ka va la ange tih pahin ka tho lui ta tho a, ka let leh chuan a lo mutui leh viau tawh a ni. Puan ka sentir chuan a lo inkhuh tha ve sat sat a, mutui tih hriat taka thaw a la sak sak chu hmuh a nuam kher asin. Bathlarah thu chhuakin zial ka va zu a, darkar hnih zen zawn chu a muhil awm e. A thawmah chuan ka leh hawi thuai a, Ka hnungah lo ding chawp chilh ve nghalin ka darah min rawn kuah hlang a, ka biang a rawn fawp zauh bawk a. I mutui bawk em? ti a ka lo zawh chuan, Mutui lutuk, mahse ka mumangah kan lo la exam a, ka thiam lo lutuk a, nui hak hak hian a ti a, ka mal chungah pawt thuin ka kuah hlu hlu a, a zawi tha ngei mai. Ka awm ngheng ar ar a, a thu chu ka hmuiin a nghawng tui hnai zet mai chu ka nawl sak dan dan a, a thu ngawi hle hle reng. A kawr awm zen mai ka tum chu min chhoh en kal mai a, a mitmeng chu a zahawm riau leh nghal a, min vau ni hauh si lo le, chutiang a ngaih theih tak tur chuan min en a ni. A mipa zawk chuan kut ka la sawn leh ta hnu hnu a. A kunga ka kuah erawh chuan ka kut chu a lo pawm tha ve sat sat bawk a, duh ai hian a inveng thiam thin a ni. I nghal hmel a rawn ti tawl mai a, a engah chuan tuna i rawn tih dan kha kunga chin chung lam ka phal i ti a, i phal leh si loh kha ka ti chu a nui hak a, mei nei zet hian min melh zui a. Ka phal ka tih vanga khawih kher a ngai em ni? a ti deuh hlak a, a la thu tak phian leh nghal a. I phal te chuan zalenna ka nei ni hmiang ka ti, tih pah a a awm ka ṭham sak chu ka chalah a rawn kuk fawk a. Zalenna chu duh duh tih theih lam ni loin duh duh kan ti thei reng chung pawh a thil ṭha lam kawng kan zawh tlatna zawk hi a ni. Sual lam kawng i thlan chuan sualin a hneh che tihna a nia, mi zalen i ni lo tihna aw, nui sang hian a ti a. Hnute khawih nena inzawmna ka hre lo e, ka ti chu ka chal a rawn kuk leh a. A inzawm vek, nui hak hakin a ti a. Chutah kuai dakin a hmui chu ka khar sak hmiah a, a nui tawp chiang kher mai. Chawlh nizanah ka lo leng ang, ka tih chu min hnial ka rin tehlul nen min hnial lo teh tlat a, engtin nge min chhan ang tih hriat tuma zawt chauh ka ni. I lo leng dawn nia, a lo ti sam mai a, a hmelah chuan enghelh a nei vak pawhin ka hre lo. Dar thum pelah an kut thlengin ka va thlah a, ka haw hnuah a pa phone atangin min lo bia a, Facebook messenger atanga min lo biak tur thu min lo hrilh a. Mahse, zanah chuan ama phone number ngeiin min lo call leh hlawlh a. Ka phone min pe tawh a, lehkha zir tur a awm rih si lo a, ka awm thiam lo, ka lo ti buai char char dawn che, a ti hlut a. Rei tak phei chu kan inbe chuang lo, mut a kham lo a, a muhil hma khawp mai. Samuela'n a haw thlak hma a fridge lei a rawt a, lei dawn ro ro chuan a lian lei a, Mamita kan in ami keinin kawl ka rawt ve thung a, dah tur teh chiam kan nei a zeng pawh a ni lo a, in lamah ka nu in a hmang tangkai zawk bawk ang. Inrinni a awl ni ah fridge chu kan va en dun a, kei aiin pawisa a thawk chhuak tam zawk bawk a, kei chuan ka tum hnem ve vak lo. Thawh tan ni tuk lama lak turin kan haw san rih a, haw pah a sumo a lam theih mai a ni a, a remchang khawp mai. Ka nu a hrilh chu a lo lawm teh e, a rawn phul hlut ri chu ka hre pha a, U Rokimi te pawh an thleng tawh ni ngei tur a ni. Ka nu chuan I nau nen lo haw rual rawh u, a la rawn ti hram a, haw mai erawh ka la tum lo. Ka awmna lam lama nghet churh chi ka ni a, awmhmun sawn reng hi ka peih ve vak lo. Chu loah min pawttu awm ve tlat alawm mawle. Chawlhni zan inkhawm banah Muantea nen khatla a leng tur chuan kan inzui chhuak a. I leng hreh loh hi mak mang e a ti nuah nuah a, ka hreh lo pawh ni bik lo, zep loah chuan a phur awm fahran lo a ni. Mahse le, inthen bawk si loh chuan a ruk a ral a inngaihzawn kha ka duh hauh lo thung a, a tu ve ve lam tan pawh kan boruak a ti chiang zual zawk turah ka ngai. Kan va luh chuan a nu leh an mo nen an lo awm a, TV hmaah thu in Fakzuala nupui chuan a nau a lo chhawn chhai a, min hmu chu min en zauh zauh a, Suzanne-i nu nen kan inbiak lai chuan a lo ngaithla ve reng bawk. Nu ber hi chuan mi a haw lem lo a, biak a nuam viau zel, zawhna a ngah deuh thin tih mai loah chuan a pa hi ka hmu khat khawp mai a, contractor a ni a, a zin chhuak fo tih zawng hi a chanchin ka hriat a ni. Inchhung enkawl chu Fakzuala kut a nih hmel viau. Fakzuala hi laboratory technician a ni a, a nu thawhna damdawiinah a thawk ve nghe nghe ni awm e. Rei kan leng lo a, ka thianpan awm rei lo ang a ti sa bawk nen kan haw leh thuai a. Muante a te inah thingpui te in leh in rei deuh ka leng a, a nu leh Hriatpuiin mombati an chhung a, an laklawh deuh nen an meng rei khawp mai. School kan chawlh tak avangin nitin Muante a bulah hna ka thawk a, Samuela haw ta bawk a, chhuna hna ka thawk leh daih si chu Suzanne-i nen tak pawh chuan inhmuhna hun kan nei leh ta mang chuang lo a, zan lamah erawh ka leng zan tin thung. Fakzuala nen kan inhmu zauh zauh a, mi a ngai thei lo hle tih a hmelah a lang reng a, keia thu mai mai chu min han tih zui chiam ngaihna a hre bik lo aniang, engmah phei chu a sawi zui hran lo. Khami zan, a nupui neih zan kha chu a rui deuh bawk a, hetia a han ruih loh takah chuan a zia dang ve deuh te pawh a ni ang. Ka hmuh loh lamah erawh Zosangpuii a tawng fo lo turah ka han ngai phawt mai chu a nia. A nin engmah sawi a nei hek lo, kan tha chho ve leh mai thei turah ka ngai a ni. Ka haw nan ni thum vel chiah awm tawh a, chumi hma chuan len chhuahpuiah ka sawm a, a phur leh tawh khawp mai. Bazar-ah hruaiin kawr ka leisak a, ka kawr leisak ai chuan a lawm hmel mawlh chu a ni man to dawna ka hriat chu hmuh a nuam tak zet. Kan bazar zawhah kan inah ka hruai haw a, am takin hun kan hmang ve niang chu, mahse kan inkar a ramri kham erawh ka pel lo ang. Hetianga ka tih hian kawppui tha tak niin ka inhre ve tlat a, ani pawn chutiang tho chuan min ngaiin ka hria. Hmeichhe nalh leh duhawm tak a ni a, insum harsa tih lek lek chang chu a tam thin khawp mai. Mahse, tum na nana chuan a insum theih viau zel thung a, tum loh deuha chet sual palh tih te hi chu a nihna takah chuan chet sual lui a ni. A step a thui em a, tum ngar ngar tan lo chuan puitlin chi pawh va ni suh. Muantea'n kan che sual tawh em tih min zawh chang pawhin hmai a uang ve riau zel. Mami taka haw dawn zan chuan Lalhmingmawi te inah kan inhmu a, inhnuai pindanah kan pathumin kan awm a, chance te pawh min pe ve ngei a. Keini chance han nei dun ve chu a han ril lo thei thin khawp a. Khumah thu in thlang lam tukverh hawi chuan zial ka zu a, ka hnung nghengin a ni a thu bawk a. A fala kan awm dun atang khan ti suh ti rawh tih ang reng hlir a la sawi mai. I lo haw hma dawn em? Lo haw leh vat la, biak theih loh te khan i awm ange. I bialnu hlui kha lo be tawh suh. Inkhua ai awm chhungin in hau lo ang, i thil tih min lo hrilh ve zel ang che, lerh miah suh, tih ang reng a ni. Ka aw e liam a ni ber. Lalhmingmawi a lo luh leh hnu chuan Waiwai an bawl a, intur leina ka pek chuan an pahnihin an va lei a, a thiannu te ina zanriah tumsa a lo chhuak a ni bawk a, zan rei dawn thlengin kan awm ho a. Muantea pawh ka tlawh ta lo. A tuk zing karah bike in Mamit lamah ka inkhalh haw ta kha a nia. Ka thleng chu U Rokimi fate pathumin min lo bawr laih laih a, naupang lawm lah chu han lei lawk nachang ka hre der lo a, a zia lo tak tak a ni. Pawisa ka pek chuan thil lei turin dawrah an kal nghal a, U Rokimi pawh pasal a nei fuh bawk a, a thau luah tawh mai. A pasal hi police a ni a, a tlangval lai pawha hmeltha lo ve tak mai a ni. Amah ka u erawh hi chu nula lian ziah zuah, hmeltha leh lu zo vah kan tih ang chi a ni lawi a. An pa Rinzuala nen hian inngaizawng mang lo a innei an ni a, an kum pawh inthlau deuh. A tawi zawngin ka nu in a suih zawm an ni ber ang chu. Rinzuala hi ka nu thiannu nucha a ni nghe nghe a, hemi a tih fuh em vang hi a nia, kan kawppui thlan kawngah hian a lo phur viau zel chhan ni. Ka thlen hnu lawk atangin ka hritlang pek a, khawsik hluah si loin panga sa deuh huam reng a, pawn pawh ka chhuak peih meuh lo. Chawlhni tlaia Suzanne-i nen kan inbiak chuan ka khuasik a, nimin atangin ka mu reng a lo ti ve a. Hritlang a leng nge ni? U Rokimi fate pawh an hritlang awmna fur hlawm. I hritlang em ni? Damdawi te ei em? Ka lo ti ve vat a. Ka hritlang chu reh leh deuh tawh zawk, ka awm a la na deuh a, a tih chuan a lehkha zir effect bawk a la nih ka ring. Mut hmu tha mang loin a awm rei a, a taksa in a tuar deuh a ni maithei. Damdawi ei tha la, i zia ve leh mai ang, chaw te ei tha la, ka ti ve luam a. Urlawk zan kan hman dan tur min lo zawt zui a, ruahman lawk ka nei hauh lo. Thiante nena hman ho pawh chak awm viau mai tih zawngin ka chhang a, ka haw tlai deuh bawk nen a tu a temah ka thiante ka la hmu hman lo a ni. Ani erawh an chhungkua in an dine out dawn a, zan lamah a pawte in dawrpuiah a nau Lily nen an riak phei dawn a ni awm e. Chhungkua a naupang nen han awmkhawm chuan lung a leng hman meuh lo. Urlawk ni ah ar ka puah a, naupang ho in min kil bial laih reng a, an nin hlei ang reng si a, kei ka thinchhe bawk nen a kha tawkin kan inhrawk reng mai a, U Rokimin i pute a va ti buai suh u a lo ti leh thin a. Ka haw hma khan Samuela chu ka nu in a nula sawi kha a lo hmel hriat tir a nih hmel. Mut hmunah hian phone a hmang ri ve bul bul thin a, an han zei lo nasa mai bawk a. Dawt sawi thiam lo dawt ang mai lah ni chuan a biak lai chuan a dang a awk deuh tlat zel leh nghal. Nurse chu hmel tha em? Ka tih chuan tha ti vak lo nge ni? A nui suk suk a. A thlalak min entir chuan nulian lampang ngo lam deuh a ni a, a hmel phei chu chhe hran lo. A biak a biak danah a iai vak lo chu a ni chek ang. Ka peih vak lo, amah chuan a ti leh mai a, peih lo lah hi a ti tawl zel a. Thenkhatin ngaihzawng pahnih thum an kawp peih laiin pakhat pawh han peih loh mai chu. Kum ruk zen zawn ngaihzawng vawlfu ka nei tawh lo lehnghal a, engte ual a nihpui leh chuan pawh ka ring lo. Zan lam chu kan thenawm nula high school thlenga ka kalpui thin Remmawii te thian hoin Urlawkpuiah min lo sawm a, Samuela lah Dinthar lama chawite ka zin Zawni te in lamah a hmang phei a, U Rokimi te nufa ho nen ngawt a han hman chu tlangvala pumpa a lak loh thlak deuhin ka hria. Remi lah in mi a sawm ngawrh hle a, Classmate ho inhmuhkhawm a khat si, midang pawh kan sawm ve vek dawn a tih leh tak zelah chuan ka phur ve ta deuh. Carol-na ah tel ve ang che, zan reh ei khama ka insiam mawlh mawlh lai chuan ka nu in a lo ti a, ka chhang lem lo. Ka le rawh ka tum. Tet te atang tawhin Christmas carol hi chu nuam ka ti ve tlat. Ruatmawia leh Zokima an lo lang hlul a. I la hman ang nge ar pua ngai a nia an lo ti hlut a. Ka thiante an ni a, kan inhmu khat khawp mai. Facebook ah thlalak kan in comment sak zauh zauh bak chu thil tih in ang lo bawk nen kan inbe mang meuh tawh lo. Haw chang erawh a ka kawm ber thin te an ni thung. Ar puah tur chuan Remmawi te inah kan inzui phei hlawm a, ka classmate hlui te an lo awm kim khawp mai a, carol zawh lama ei theih mai turin arsa chu mipa ho in kan siam a, hmeichhe ho chu dawhkan kila thu in Tu tu te emaw chanchin an sawi a, kan ar rawh chung ringawt pawhin mi paruk vel chu an rel hmanin ka hria. Valpui lo la na suh aw, Nunkimin a rawn ti zauh a, an sawi lai mek chu ka bialnu hlui a ni tih ka hre ve leh chauh a ni. Rei lo te ah an mi rel zawh chiah chu a lo thleng ve ta zui a, an ngawi thap hlawm. Nubui chuan min lo nuih hmasa ber a. I lo haw dawn lo emaw ka tia, i u khan a lo haw lo maithei a ti si che a, Min chibai pahin a ti luam a, hmeichhe thu ho chuan an melh hrek hrek reng. Kan class a hmeichhe thiam thei ber leh lak ber a ni thin a, kan kal ho lai tawh a an thik rawn kha a ni miau a. A lerh ve deuh i tih loh ah chuan a fel khawp mai. Hman ang tho in a la hmeltha a, a thau ve deuh tawh e tih loh ah chuan a la danglam teh chiam lo. Ar kan puah zawhah chuan hmeichhe ho in an kang a, veranda ah Zokima ho in guitar perin kan zai a, hmeichhe thenkhat an lo thu chhuak ve bawk a, kan thawm a tha ham ham viau a ni. Valpui, i phone number ngai kha i hmang tawh lo em ni? Nupuiin a lo tih chuan phone ka tih bo avanga ka thlak tawh thu te ka lo hrilh a. Min lo pe rawh, thla tarah ka nu check up turin ka lo hruai dun a, min puih te pawh kan ngai mai thei a ni. A ti zui a, tha tak chuan ka han pe ve mai dawn a, ka phone ka han dap chu ka lo ak hauh lo mai. Ina ka charge kha ka lo ken chhuah theihnghilh daih chu niin. Hmanhmawh deuh chuan kan in lam ka pan a, ka va luh lai chuan naupang ho in youtube video an lo en a, ka chhuhsak chu a te ber a tap rawng rawng mai. A nu in a lo thlem vat a, ka chhuahsan leh nghal mai bawk. Kutah dingin ka en leh rih a, ka rin ang ngeiin Suzanne-i miss call a lo awm a, vawi thum lai min lo call hman nghe nghe, ka call let ta thuai a. Biak i van har em em, ka lak rualin a rawn ti nghal pang. Thenawmah ka kal a, phone ka lo ken theihnghilh alawm, i pu te inah chuan in kal tawh em ni? Ka tih chuan, Kal lo e, ka kal pawh ka ring lo hei, ka chhungte dainawt pawn a rawn haw lo. A lawm vak lo a ni ang, a tawng chu a ti deuh nghat nghat mai. Enga tinge kal ve lo a, tunah khan nangmain i neih awm tihna em ni? Min van ngai lo ve, a tih daih chuan a ngai e ka tih chuan hmm tih zawng a rawn sawi. Enga ti mawi kal ve lo ka ti nawn leh a, ka khua sik leh a ka kal ve peih lo alawm, chaw pawh ka la ei lo, A pan ei tur ka lo hawn ang che a tia ka la nghak mek tha deuh chuan a rawn ti a, a hritlang chu a zual viau em mawni, a aw lah chu a chhang tiau mai bawk a. Tui lum in la, tui hu te khan in ur rawh, a tha lutuk, hei kei pawh ka dam der. Tun thlenga chu a la ei lo chu ka khawngaih viau a, a dam lo bawk nen, a chhungte pawh chuan an ngaihsak lo ka ti. An lo haw hunah ka nawm deuh chuan a pu te inah ka phei tho ang, a ti leh a. Dam loh laia riah chhuah ṭalh han tum mai chu kal kher pawh a ngai em ni? Inah khan mu mai mai zuk la, chhuah vah kha i hritlang a zual zawk ang, ka tih chuan chutin ka hritlang viau lo, a ti niah niah a. Ka khua sik i ti zo chiah ni lawm ni? ka ti a, ka vin lek lek a, ka inthiam lo leh hnuhnawh deuh chuan Enge dawrpui riah chu a ngaihran vak em ni? Zaidam zawkin ka ti leh a. Kan cousin ho kan riak khawm thin a, aa pu te inah hlir thleng kan duh thin alawm a ti chu ka nui hawk mai. Khai a, ka bialnu in thleng duh a tum a nih chu. Nulai nih tawh kha. Kan tih dan alawm, pasal ka neih hma chuan aa pu in i lo dawh ziah dawn nia min tia, U Dindini te unau pawn an la dawh ziah alawm. U Dindini phei chu kei aiin kum hnihin a upa zawk a, A ti zui luam a, a thu tak bawk si a, sawi tur pawh min ti haihchham lek lek a, a thil tum chu a ho ka ti viau bawk. In inah khan dawh mai ta che, dam loh lai te chuan ka ti ta ngawt a. Awi, i ngaih ang a thleng tawh kha a ni lo, nula kan nih tawh hi. Nikum kha chuan Lily nen Goa zinna tur kan dawh thla a, a senso pawh a pu in a tum vek a, kumin chu Thailand vel ka beisei deuh a, a tih ri ah chuan a phur zia ka hre thei. Kei chuan thil dang daih ka lo ngaihtuah a, kan nun dan a in ang lo tak zet a ni. Ka enkawl zo ve ngut pawhin ka ring lo. Ka kiang a khawsa dawn a nih chuan a nuam tih zawng tam tak hi a ban pha tawh kher lo ang. A awm duh ta ṭal a nih phei chuan a insiam rem ve fek chu a ngaiin ka ring a ni. Kan inbiak zawh chuan Remite inah ka lut a, inkhawm turin an lo chhuak diak tawh hlawm. Kei leh ka thiante pahnih bakah Remi chauh kan awm a, Remi pi chuan, Inkhawm ve ta che u, thalai inkhawm loh mai mai tur a ni ngai lo, a lo ti hlak hlak a. Nui rah rah chungin varanda lamah kan inzui chhuak hlawm a. Nupui khan i number a dil che elo? Remi'n a lo ti khauh a, ka chhan rualin a la ngaizawng che nih dawn kha, kum tir lama i lo haw tum pawh khan min dil tawh alawm, i number hlui chiah ka lo nei si a, a ti leh duah a. Chhang chuang loin zial chu ka pak khu hlat hlat a, thianpa Zokima lah chu a phawk a chhuak leh tawh nge ni? Bem hmiah rawh, beng chhung sa, a lo ti ve chhen reng. Inkhawm ban hma deuh chuan Suzanne-i message ka dawng leh a, Dawrpuiah chuan ka riak ve lo mai, ka khua sik nasa lutuk a, ka phei peih ngang lo, tiin enge ka tih min zawt a, call-in thenawmte veranda ah ka thiante nena kan thut thu ka hrilh a. Damdawi ei tawh em? Intilum tha la, hretlan chuan mut tam a ngeih ber, ka ti a. A aw atangin a thaw sa viau a ni chek ang, a hui leh pap thin a, min ti hreawm ve riau a ni. Lo haw vat la, ka dam thuai mai ang, a ti chu hriat a nuam viau bawk. School kan tan hma dawn vangin rei tak cham thei ka ni lo hrim hrim a, ka haw vat tur thu chu tha takin ka hrilh ve mai a. Chutih lai chuan inkhawm an lo bang a, an rawn ri laih laih a, pawn kawtah chuan chhuk thlain tuizem bulah chuan ka ding leh rih a. In va tam hmel ve i leng em ni? Lehlama mi chuan a lo ti ve chiah bawk. Aw hei, kan thenawmte inah ar kan ve kan tum a nih hi, ka tih mek lai chuan ka darah tu emaw hian min rawn kuahin hawh lut ila a rawn ti a, tu dang ni loin Nubui a ni. Hmeichhian awm ilo, lehlam ami chuan a lo ti leh. A bialnu ka nia lo ti buai suh aw, uang fe a Nubuiin a tih chuan midang chu an lo nui ham ham a. Lo va lut rawh, zawi te a Nubui ka hrilh ri chu a la rawn hre pha ni ngei tur a ni. Luhpui rawh tih pahin a dah nghal hmiah a, ka call leh pawh chuan a la duh tawh eih lo. Carol tura kan kal dawn thleng chuan a biak theih ta reng reng loh mai a, fiamthu tih te a hrethiam ve lo em mawni chu le? Engmah lah chu min zawt buai duh loh leh nghal a, an thiante phone hmang lai khatiang khan an fiam ve ngai lo nge a hrethiam lo der zawk? Ngaihdan pawh ka nei thiam nek lo e a. Kan thian ho chuan veng hmawr lam panin kan inzui hlawm a, Carol chu kan thahnem ve phian a, Nubui chu ka bulah a kal deuh tlat bawk a, hmeichhe ho an kal hran deuh hnu pawh chuan min la zui ve zel a. Ruatmawia leh Zokiman an lo man thiam leh tawh khawp mai. Suzanne-i a lo thinrim ve bawk nen ka boruak a fuh vak lo a, ka be tui meuh lo chu a ni. Ka peh hel chung pawh chuan nui sangin mi a be seuh seuh reng a, tlangval zawkin a lo tum khum reng thu lah awm hek lo, rilru erawh a nuam zan lo. Suzanne-i bawkin a ni rilru luah leh thin ni. Carol zawh hnu chuan Remi te in lam kan pan a, min lo thlen khalh leh nuk tawh. Thingpui te in hauhin an ri ham ham a, tum ang reng rengin hun ka hmang nuam ve tawh tlat lo. Kum char lamah chhuakin a la men beisei ru deuh chuan a number chu ka call a, a chhang thei hauh lo mai a, a muhil em maw ni zawk dawn ni? A dam lo bawk nen ka ngaihtuah khawp mai. Zan a rei lam tawh a, a muhil tawh nih ringin ka call zui duh ta lo a, zingah tha takin ka hrilhfiah mai a ni ang chu. Valpui tih ri vang chuan ka lehhawi thuai a, ka lam pana a lo kal mek chu enin phone chu ka ak tha zui a. Nichinai biak kha i bialnu em ni? Ka ti fuh lo deuh tlatin ka hria, in buai phah em lo ang chu maw? Nui sangin a lo ti a. Buai phahna tur a awm hleinem, ka ti ve tak nain ka hmelah chuan a hrethiam thoin ka ring. I awm a nawm loh hmel em a, a haw lo tak tak maw? Ka rilru i ti buai a nia, a tul chuan keiman ka lo hrilhfiah ang. A tih leh chuan tawi tein ka nui a. Chutiang engmah awm lo, a nuam sam lo a, a muhil tawh nih hmel. Ka tih chuan inchhung lamah kan inzui lut a, kan lut tun chu hmeichhe ho chuan min lo fiam zuk zuk a. Chulhlui an rit thar leh dawn em ni? Zomuanin a lo tih chuan Nubui chuan min lo melh ralh a, ngawi rengin Zokima te thutna lam chu ka pan san a. Rei vak lo ah U Rokimi a lo lut ve hlawl a, Tap bulah Remi u a thiannu nen an inbia a, nulat laia thian inkawm ngeih tak thin an ni. Valpui tlaivar i tum em ni? A haw turin a lo tih chuan ka lo haw dawn ka ti ve vat a, ka thiante chuan an lo phal aw zawng lo mai. Urlawk zana tlaivar ho pawh kha tawlawm le la haw bik lo ang, a inhla zawk pawh tumah kan la haw loh hi an ti deuh tlat a, games kan khel a kan tui leh ta viau rih mai. Kan ar kan kan ei chuan dar khat a ri thuak tawh, nula ho pawh an ṭin ta pheuh pheuh a, chutih lai chuan Nubui chu lo kalin Valpui min lo thlah peihim a rawn ti mauh mai a, mahni a haw nan chuan an in chu a hla mah mah tih chu hre ve reng mah ila ka chak fahran lo khawp mai. Aw ka pawh mai loh vang chuan a ding reng a, Zokiman ka thlah ang che a lo tih chuan I rui emai i thlah ka duh lo a ti deuh tlat a, keimah ngawt chu mi a rawn en mai a, peih lo deuh chuan ka tho ta nge nge a. Pawn kan thlen rual a, ka bike ka va la nge tih pah a kal mai ka tum chu ka banah a lo vuan a, keiin ka lang ti ti pahin a hmanhmawh thlak chuang hleinem. A ti leh ta zel a, hman ang thoin a duhna ah chuan a lo la zei reng a nih hmel e. Ke a kal i peih a thu ka tih chuan min nuih sak a, kan in en chiang thin khawp mai. An veng lam pan chuan kan inzui chhuak ta alawm, a vawt tih chu kut kuang kuah hlunin a kal a, min rawn kal hnaih leh sat sat thin a, ka kuah a beisei nge maw ni? Zokima kha rui lutuk a, ni lo sela chuan nangmah kher ka ti buai lo tur che a nia. Inthlahrun hmel deuh a tih chuan a inthlahrung lo tih ka hre chiang viau a ni. Ka hman tho alawm ka ti ve mai a, kawngpui reh ruiah chuan kan kal zel a, a hmanhmawh lo ang reng khawp mai. Ka nghak titih deuh reng a, mi a en zauh zauh chu ka mit sirin ka hmu ve reng bawk. Aizawl kan lo kal hun chu ka lo be buai tak tak mai thei che a nia a tih chuan engti turin amah en lem lo chuan ka ti liam puat a. Chinchang ka hre ve vak si lo a, min tihpui mai loh chuan chhungte in nei lo em ni? Ka lo ti chu a nui tawi tak mai. U Hruaii te hi an hnan tul thei lutuk a, an chawlh theih pawh ka ring lo. Min melh zauh pahin a ti leh a. School ah ka thawk a, ka hman bikin ka ring lo. Ka ti leh chu a ngawi ta ran a, ka ti mah mah deuhin ka hre leh hnuhnawh a. Ka hman tak leh aw, ka ni ti tha leh a. I hman loh pawn a pawi chuang lo, a ti leh chu ka chhang lo a, ka chhan a beisei tih erawh ka hre reng thung. Helai kawng te hi ngaihawm e, kawngpui chhak lam thlir vang vang pah a tih chuan ka hawi ve vat a, nunhlui lam mitthla in a chhui kir ve ruai mai. High school kan kal lai vel, a ni nena kan inkawp lai vel a ni mah ang chu. Hmanhmawh la, tiin ka kal chak sauh a, ka duh aiin kan thang rei dawn tlat, thiante ho in ngaihdan dang an lo nei hman tak ngial dawnin ka hria. An kawt kan thlen chuan lut mai loin a ding ren run a, Tlaivar i tum em ni? ti a min zawh chuan tum lo e ka ti leh mai a, sawi zui tur a hre ta vak lo a ni ang, ka dar a rawn tuai thuak pahin Mutui tih leh min kalsan a rual a, hmanhmawh takin kan kal tawhna lamah chuan ka let ve nghal a. Remi te in ka thlen chuan ka thiante pahnih leh Zomuani te thian dun chiah chu an lo awm tawh a, Zomuani chuan a bialpa Ruatmawia a la nghak a nih hmel. Ka haw mai teh ang, ka mut a chhuak riau ka tih leh takah chuan min chelh ta bik lo. Kan ina ka luh chuan an lo mu vek tawh a, an pindan atangin ka nu in min lo au dut dut a. I u la haw lo a, kawngka kha nam hawn theihin dah rawh, a lo ti a. Samuela chu khawvar lamah a lo haw chauhin ka ring. Inhnuaia kan pindan chu U Rokimi te chhungin an chang a, Samuela nen thutthleng seiah kan mu mai thin. TV on lehin thutthlengah chuan ka insin hlun a, side table a ka phone dah lo eng chu beisei nei takin ka en a, ka tum loh zawk Nubawi message a ni thung. Ka lawm e aw, min thlah thui bawk si, nang nge nge i fel thin e, tih hi a lo thun a, dah leh nghal mai ka tum lai chuan message dang a lo thleng leh a, I va mu har ve, tlaivar chu i tum tak tak em ni? a lo ti leh a, chhan loh ka tum zet hnuah dawn lo e tih chu ka va thawn hram a, a message lo thleng leh erawh ka en zui tawh lo. Lord of the Rings movie ka en a, ka en tui ta zek a. Dar thum vela Samuela lo haw pawh chuan ka lo la meng a, a lenna ah puar khawp ei a hmu lo nge ni, ei tur a dap rak rak a, kawngka kalh leh te te in mu turin ka inten tuah zui a. Zing ka harh rual chuan ka phone ka ban nghal vut a, tum leh beisei ang reng reng chu engmah ka hmu lo. A la tho lo a nih ring dawn ila, Dariat tlangah chuan a tho var var tawh thin tih ka hre ve reng bawk a, a la ti tau a nih mai hmel e. I nuamsam deuh tawh em engei an message in ka ti a, chaw ei dawn thleng pawh chuan a chhanna ka dawng lo a, a en lo pawh a ni lo, a en a, min chhang duh lo zawk a ni. Chutia mi be duh lo nghal ringawt chu ka ngaihdan a ni ta vak lo, engmah chinchang inzawh fiah pawh awm lo leh nghal, min biak duh loh leh ka be male ka nga ni mai alawm. Inkhawm turin naupang ho nen kan inzui chhuak a, haw khawm runpui lai a ni bawk a, Inkhawm an thahnem leh pek khawp mai. Inkhawm banah chuan bag inchhungah thla laiin ka thiante chu an khawtlai a, nghak lem loin ka haw san thung. Ka inthlak lai mek chuan Lalhmingmawiin min lo phone ve teh nawlh a, a sawi tum chu rindan ka nei thiam nghal mai bawk. A engamah hma chuan i va lerh ve a lo ti nghal tawng a. Ka ler em ni? Ka ti hluk thung. A dam loh lai leh nghalin nula te a ri lo kan pawi vel a ni maw? A ti leh a. Khawi maw, amah kha min biak tir teh ka tih chuan a pe duh mai lo. I van ngaihsak lo ve a, i haw thla ve dek dek a, nula dang i kawm nghal a nia. A ni dam loin a mu reng a, biak hmasak pui tum ngai miah lo leh nghal a. Nizan te pawh nula bulah nuam deuh a i awm lai khan na tuar chung leh nghalin khawhar deuhin a hmang tih hre ta che. Vin fe mai hian a rawn ti hlak hlak a, a dang a la nal phian a, a sawi dan tur a vawng sa thlap emaw tih mai tur a ni. He, a hriat sual mai mai a nih kha, khawi maw phone kha han pe teh, nui chungin ka ti a, Lalhmingmawii bula a thil sawi danah chuan a lo la na viau a nih hmel e. Thawm a ri sat sat a. Ka be peih lo, zawt vek phawt rawh, a tih ri chu ka hre pha reng. Tunge nizana a ri kan puinu chu? Lalhmingmawi bawk chuan a rawn ti tha leh a. A va hahthlak thin e. Zosangpui ka phone pe teh, vin fe a ka tih takah chuan a reh vung vung a, reilo te ah Suzanne-i chuan min lo chhang ve ta hram a. Enge? A mi rawn chhan dan vang chuan ka kiai suk a, a tum lian viauin ka ring a ni. Engei an tuah a, i tho nuam deuh em? Pangngai takin ka ti a, a tawng duh lawk lo chuan min ti thinrim thei mai dawnin ka hria. Nuam lo, ka dam lo, zawi te chang zet hian a ti a, han tih zui chiam dan hi a vang thin. Damdawi ei em? Ka tih chuan nizanah dar engzatah ngei haw a ti teh daih a. Chutia bialnu te ber an lungawi loh miau si chuan ka insawi fiah zuah zuah tawh mai a ni ang chu. Haw har hran lo, ka tlaivar lo a, nizan kha ka thiante uang mai mai a nih kha, engmah huat tur a awm lo a nia, classmate hlui te nen ar kan kang ve nih kha, engmah sawifiahna hun min pe si lo a, thiam lohna ka nei chiah pawhin ka inhre lo, ka ti duah a, ka tawng tawp lam chu a chang leh hman lek lek a ni. Nula khan a bialnu ka ni ti sia, zawi te a rawn tih chuan ka nui ta ringawt a. A uang mai mai a nih kha, ani pawn khati ni lo ngaih a ring bik hleinem, chuvang a nia khatia rawn tih ni, ka ti ve leh a. Sawi ve nghal mai tur alawm, a ti chu ka bul hnaiah awm sela chuan ka pen lawt duhin a nia ka rin ni. Sawina hun pawh min pe hawt lo che a, i dah nghal daih a, biak zui theih bawk si lo. Ka tih hluk hluk lai chuan a lo nui a, a nui ri erawh ngaihthlak a nuam viau mai. Thaw a veng ve deuh huai thei alawm mawle. Enge an tawh a, i khual a sikim? Ka tih leh chuan a zia tawh thu leh a inkhawm peih thu tha takin a lo sawi a, ti tau awka a lang tawh lo bawk. Lalhmingmawi haw hnuah a phone ah kan inbe leh a, zan thleng chuan a khat tawkin kan inbia a ni ber ang chu. Zan lampang pawh a inkhawm peih a, inkhawm bana kan inbiak chuan kawnchei an fan tur thu min lo hrilh a. Keini lam erawh Zokima leh Ruatmawia an lo leng a, kawmcharah thutthleng la chhuakin zial zuk pahin kan titi a, Remmawi leh a u an lo kal ve bawk nen U Rokimin alu papawr a siam a, naupang ho nen kan ri le lu mai a, a khawhar thlak loh thin khawp mai. Ruai ṭheh tlaiah ṭhianten bike a len an rawt a, a hma lamah ruai kan ṭheh nghe nghe. Ka insiam chu Remi te inah min lo nghak a, ka va thlen phei chuan tu tu te emaw an lo awm nawk a, an bialnu te hruai an lo tum chu niin bialnu hruai tur nei ve lo chu ka phur teh chiam lo. Remmawiin ka lo kal ve teh ang phurh tur i nei ve chuang lo a tih chuan lo kal ve rawh ka dawng bik dawn tlat ka ti ve mai a, phur deuh chuan a insiam a. Kan leng hla hran lo, khawdai mai kawngpuiah bike dahin kein tlangphul awmna ah kan chho a, ka thiante chuan zu an lo paipawn reng chu niin in ngai lo hul hual ni bik lo chuan ka hnial hran lo a, no hnih khat chu ka insak a, zu chhe mi tih takah in a nuam fahran lo, ka in lohna a rei ta deuh nge ni ka kai hma viau bawk. Ka phone a lo ri a, en chiang mang hlei lo a ka la chu Nubui a lo ni a. In lo haw dawn tawh em? A lo ti zat a, kan leng chhuak tih engtin nge maw a lo hriat ni? Haw tep e, ka tih laiin mitthi kan nei a nia, lo haw vat rawh u, hei an in kan singsa mek, a rawn ti leh a, ka thiante ho phone pawh a ri ve nghal tliar tliar a, ka nu in min lo call ve bawk a. Kan mitthi chu kan biak in bul lawk ami Peter kum 82 mi a ni a, a bawksawp deuh reng tawh zawk a, a chhungte pawn Christmas a tluan pawh an rin tawh lo a ni nghe nghe. Awm khawmuang leh tawh loin kan haw thuai a, kan va thlen phei ve meuh chuan an lo insingsa zo tawh a, hall ah thutthleng thiar turin kan kal ve ta nghal a. Thalai awm tam lai a ni bawk a, kan che suau suau a, kar lo ah kan ti zo zung zung mai. Zan lam chu zan reh eikhamah Suzanne-i biain mitthi kan neih thu leh mitthihna ka tlaivar tur thu chu ka hrilh a, ani pawh an chhungin a pute in lamah an leng phei dawn a ni awm e. Kan inbiak zawh chuan ka insiam a, Remi te inah zial leh eng i lo lam pahin ka lut kawi a, thiante ho an lo thleng phei ve mai bawk. Thingpui lum turin mitthi in lam chu kan pan a, kan thlen ve leh ar sawh chiar tur kan buatsaih zui a. Rawl thar zam tha deuh an tam a, a sem lam chu kan ti ve ta lo. Thian ho kiang a zial zuk chu mi an dil liam liam a, ka fai leh leuh tawh mai. Dawr a hla lo a, Zokiman an la inhawng a tih vangin zial lei tum chuan ka tho chhuak a, step a ka chhuk tur chu hnung lam atangin min lo au a, Remi leh Nubawi te an ni. Hawi tum em ni? Remi'n a lo tih chuan, Dawrah kan kal lawk ange, ka ti ve mai a. Min lo nghak rawh, keini pawh kan kal dawn, an tih vang chuan ka ding leh rih a. Awi, nang hi i nam ve elaw? Nu Buiin a lo ti he haw a, ka nam viau tawh pawh ka hre lo asin mawle. A in mang lo, a rui hma tak tak a ni, Remi'n a lo ti a, pakhat zawk chuan min check khum tlat tlat a. Tun hmain ka in ngai tlat lo. Inah Samuela'n call fo lo sela chuan ka in ngai pawhin ka ring lo hial a, hmuh reng leh ban phak reng a awm chu eng emaw changa han inzauh kha a awl ve bawk a tin a ni. Kan let leh lamah chuan ka thiante pahnih kha kawtah an lo ding a, Lut ve nghal ang aw, an lo ti var a. Kan bulah lo thu rawh u, Remi'n a lo ti ve zat bawk. Kan inzui lut chu ka thiante pahnih chuan Nubui bul chu mi an kian deuh kher a, anmahni lah chuan thil tha min tihsak emaw tiin an khi hui a. Duh loh thu han sawi rem tawh si hek lo chu bet lo ru deuh chuan ka thu ta alawm. Ka bula thu nula thung chuan sawisel a neih loh hmel khawp mai. Cover dawn hnaih lamah chuan ka bula mi chu a mu thlu lup lup mai a, mi a rawn rinchhan deuh titih a, a nuam duh teh chiam lo. Kan veng ho hi chuan kan inngaizawng thin tih an hre deuh fur a, chutiang la ni turah chuan min ngaiin ka ring a ni. Kan piah deuh atangin Samuela pawn min lo en leh zauh zauh thin. A lo harh chuan min zunpui lawk tih ka kal ngam lo a ti leh reuh a, kan sir bera thu Remila chuan Va kalpui rawh ka zun a chhuak lo a lo ti mauh mai bawk si. Hmeichhe ho neuh neuh ngah lutuk hi chu ka ning a ni, mi tih buai dan lah hi an hre nek leh nghal a. Kan inzui chhuak chu min enzui thup ni mai hian ka hria, thenawm te in a lut chu kawtah ka lo nghak a, chutih lai chuan tleirawl pahnih hi an lo chhuak ve a, min kal pelh pahin chiang fe mai hian pakhat zawk chuan min en a, phun ser serin min kal pel a. Ka en zui lai chuan Nubui chu lo kalin ka banah a rawn chelh a, engmah sawi tawh loin ka kalsan mai thung. Engtikah nge chhoh lei tum? Kan thut fel leh hnuah ka bula mi chuan a lo ti sar sar a. Kum thar ka la hmang ang, ka chho harin ka ring lo, ka tih chuan I chhoh dawnah min hrilh rawh aw, a ti leh a. Aw, ka pawh lem lo a, hrilh tumna pawh ka nei chuang lo. In ka thlen chuan thingpui inin ka inhnawh puar phawt a, ka inbual hmasa te te a. Thutthleng a ka mu nih chuan naupang ho in min chhawng harh leh rang dawn em a, ka peih ting tang lo a ni. An lo thawh ve leh mu turin inhnuaiah ka chhuk ve nghal a, Suzanne-i chu message thawnin ka mut tur thu ka hrilh ve thlap bawk. Samuela'n min lo sawi harh a, Thla ni lai dawn em, Zokima ten Remite kutah an nghak che a nia, a tih chuan hmanhmawh deuhin ka tho a, insiam sawk sawkin ka chhuak ve nghal a. Ka phone ka en chuan message a lo awm teuh a, miss call pawh panga lai a awm a, message ka en chu thlalak te a tel nawk a, min ti hamhaih lek lek. Suzanne-i thlalak min lo thawn chu nizan kan tlaivarna a Nubui nena kan thu dun lai a ni. Chu thlalak ngai tho chu Lalhmingmawii pawhin min lo thunin sawifiah turin min lo ti ve ve a. Thlalak chu ka dar ngheng a nubui muthlu lai leh kan inbe lai vel te a ni a, pawna kan inzui chhuak lai te pawh a niang chu. A tu phiangsen chuan nge ka thla lo la a, ka bialnu lo thawn duh tur chu rindan ka nei thiam der lo. Ka call a rei lo te ah lo chhangin Tunge nupui chu a rawn ti nghal pang mai. A hriat chian hmel lutuk chuan min ti hrilh hai zawk mah a ni. Ka thiannu nih kha ka ti thla rawk a, chutih laia thaw ka la ri hak chu ka hre pha. Ka bialnu hlui tih a lo hre der tawh zawk em maw ni? A eng ti sual hawt si lo chuan thiam lo chan tak chu ka chang a, thin a rim hlur mai bawk. I thiannu ni tak tak maw? Thlalak te kha i lo en chiang ve em? a ti nawn leh a. Kha maw? Thil sual tih ang maiin a ni min biak ni? Han insawifiah dan tur pawh ka hre teh nuai lo e a. Zosangpui, kha thlalak kha engtin ngei neih? Ka neihna ah buai suh, ka zawhna chu min chhang rawh. Chang fek fawk a a tih chuan lu thak lo pui chu ka hiat nauh nauh a. Ka bialnu hlui a nih thu han hrilh chu ka hreh deuh tut bawk a, a lawm lo viau emaw a ni ngei ang. Tu emaw in dawt a hrilh mai mai che a nih kha, i ngaih ang kha engmah awm lo, ka ti leh a. I ar kan pui kha ni em kha nu kha? a ti zui a. Kan sawi fel tawh hnu a rawn thar thawh leh zel a, ka bialnu hlui a nih thu chu sawi chi pawh ni tawh nghal lo chuan. Ni lo, ka thian ve mai chauh a nih kha, mitthi inah kan kal a, mahni chauh a thut theih a ni hleinem, hriatthiam loh viau tur pawh nih loh kha. Ka ngaizawng hauh lo a, Kan inkarah buai phahna tur engmah a awm lo, ka ti ve duah a. A lo nih tak chu tih te zawngin mi lah chu a chhang a. Thlanmual kan thlen tawh avangin ka thiante chuan ka hmaah min nghak hrut hrut a, lo va kal turin zaizirin ka hrilh a, phone hmang chuan kawng sirah ka ding leh rih a. Tha deuha min hrilh loh chuan ka thinrim viau dawn ania aw, pawnah pawh in inzui chhuak a, engin tih pawh heta tang hian ka hre lo. I dar nghenga a mut thilh ngam danah eng emaw tak chu a ni, Ari kan pui bawk tiraw? a ti a, dawp tak te hian min dawp tawh. Thlalak chu engtia a nih nge tih ka zawh leh chuan min chhang loin phone chu a dah hmak a, ka call let leh chuan a tlang thei hauh lo, switch off a ti leh tlat tawh. Rilru bet lo deuh chuan thlan laihna ah chuan ka tel a, kan thla lo la tur awm ang chu ngaihdan tak ngial pawh ka nei thiam lo. Haw kawngah chuan thlalak chu ka en nawn leh a, a tu a pawh chu lo ni se ka ep chiah a thutna atanga lak a ni ngei mai a, tu tak chu ni ang maw? Ka bialnu thlenga min hre chiangtu chu. Suzanne-i chu a la call tlang theih loh cheu mai a, Lalhmingmawia zawk chu ka call ta ringawt a. Suzanne-in thlalak a dawn ngawt dan chu a hriat ka ring tlat a ni. Phone a lo chhan rualin Ka be peih vak lo che sin, Suzy be zawk teh, a lo ti khar khar a. Biak theih se ka bia ang chu, engtin nge thlalak kha i neih? ka ti vin hlur a. Mi kawp ching hi chu man chhuah hun hian awm leh nge nge thin alawm, engmah hi a thup hlen theih tak tak lo a, a ti vei fahran a, khanglang chuan a. Engtin nge thlalak in neih chu sawi rawh, ka dawh thei vak tawh lo. Mi kawp ching chhuahin min chhuah zek mai a, engmah hre tak tak hawt si lo hian an thian dunin an infuih pawrh tih hriat reng. Thlalatu pawh chu hria la enge i tan a tangkaina, ngaihzawng dang i neih te chuan tha deuhin sawi ve mai la, midang i nei chung chung te chu Suzy pawn a tihbuai ngai loh che kha, a ti leh nghat a. An rin ang engmah awm lo lutuk chuan nui a ti za lek lek zawk a, ka ning riau tawh. Ngaihzawng nei ila chuan i thiannu hi ka buaipui khawt chuk lo ang tih ring tawp mai rawh, engmah sawi chiang duh hlei lo hi a tih ngaihna ka hre lo che u nia, ka ti ta khawlh a. Phone dah mai ka tum lai chuan kan thiannu min lo thawn a nih kha a ti ta a, sawi tha ve hle hle se ni mai tur. Tu in thiannu nge ni? Ka hrilh kher lo ang che, i thinchhe butut e mai a, Mami tah khan kan college kalpui thian kan nei nual alawm, fimkhur viau rawh kan en thlak tir che ania, ka thiannu rilrui tih nat fo chuan i la inchhir khawp ang. Hui ha, hmeichhe dan ngai te te. I thiannu chu hrilh rawh, ka phone la rawh se, tiin phone chu ka dah a, in ka thlen hnuah min lo text leh a. Nubui kha i bialnu hlui tih kan hre reng aw, Suzy chu biak dan lo ngaihtuah ve tawh mai ru, a la rawn ti tak ṭal a, Suzy ni lah chu nileng zan khuain ka be thei ta chuang lo. A zan leh chu Remi nen kan kal dun a, thla min laksaktu tur awm ang chu ka melh kual ngial a, a ngaihna ka hre lo a ni. Hria pawh ni ila engtia han tih zui viau theih pawh ni lo chuan phone atanga thil sawi fel tum lah chu a harsa ṭalh mai si a, A hma theih ang bera Aizawl ka chhoh chu a ngai dawn niin a lang. Biak tum chuan ka call fo a, ka number chu a block nge maw ni? Kar tluanin kan inbe lo a, kumhlui thlah zanah chuan Facebook ah thlalak a rawn dah chhuak a, an thian ho chu an eikhawm a ni awm e. A bula mipa thu chu ka hmuh tawh hnu a ang hle a, thlalak a post zawng zawngah an ding dun a, an pahnih chauh an lakna pawh a dah tel a, a caption pawh a thlum tha khawp mai. Hrep tak hlawm chuan a, a ngaihzawng neih vang a lo nih mai mai hi keimi rawn puh chhiat a lo tum zawk ni. Kum thar ruai chhe tlaiah ka rawi lungpuam chuan Lalhmingmawi ka han tawng hrep a, a ni lah a lo duai lo nasa mai a. Nang chauh lo pawh hi Suzanne-i hian a hmu lutuk, i lak ber emaw i intih lai khan a message chhan hun chang hi an awm teuh tih hre rawh, nang aiin a lak daih zawk. Min lo ti let er a, chuti na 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 a duh a hmuh a thu, duh hun hun a min block tu chu ka va han be buai tawh awm bik hlei lo e. A tawk a nih chu midang ka lo kian mai ange, Lalhmingmawi bulah chuan ka ti ve ta kha a nia. Kum thar chu ho lam takin ka hmang liam a, Samuela nen lo vah leh phawt kan rel a, Aizawl lama haw chhoh chakna pawh ka nei tawh lo, phur hluak chhan tur pawh awm tawh lo chuan. Ka nu in thlai hmun tur chauh ka duh e a tih vangin ṭin khat hmun pawh tiah loin kan vat a, kar loah kan vat zo thuai a, tih tur em em kan nei tawh lo chungin Aizawl a let leh chu ka peih ta chuang lo. Samuela'n Mualpuiah hnathawh tur a neih vangin min chhohsan a, U Rokimi te chhungin an zui bawk a, Republic-a kan inluahah zan khat chu an riak chho ve nghe nghe. Muantea'n min lo tur ve chhen a, Lo haw thuai teh, kan bathroom siam a ngai a, hlawhfa dang lak ai chuan ka lo nghak ang che, cement work i thiam ve vek tho, a lo ti a. Mi a nghah tlat si chuan school tan hun la ni chiah lo mah se, he lamah tih tur ka nei tawh chuang lo tiin chhoh chu ka rilruk a, ka chhungte pawn min hnial lem lo. Aizawl ka thlen chuan eng thil emaw mi mawlh riautu hi a awm a, khua a har ve ruih mai a. Beisei nei zeta phone ka en chang lah a tam. Hmeichhia hi an duhna ah chuan an lo insum thei khawp mai. A mipa zawk chu ka tal buai deuh tlat a ni. Muante a ni, nitin hna kan thawk dun a, chhun lam hi chu a tih theih mai zel a, zana mahni chauha han awm rek rek hian lung a leng ve riau zel. Ngaihzawng dang neitu zawk ngai a lo kur erawh ka duh hauh lo, ka tlawm lak zawng tak a ni. Mahse, mahse tih awm tlat, chu thu chuan ngaihdan dang min neih tir a, kan inkar tawp ngawt dan chu fel hlel deuh tlatin ka hria a, a chiang lo ka ti bawk. In inthen em mawni le, len i sawi ngai si lo a, phone ai biak awm pawh ka la hre lo. Chhun thingpui kan inlai a muante an a tih chuan, Zanah min va lenpui ta che, ka lo ti vat a. I tih te chuan kan kal lawp lawp zel mai aniang chu, a ti ve mai a. Kan inkar thil thleng erawh engmah ka hrilh lo thung. Zanah chuan leng tur chuan ka insiam a, hrilh lawk pawh a han that tehlul nen. Ka number lah chu a la block tlat mai a, kan inchhawng deuh thut tawh mai aniang chu. Nupui chungchang kha sawifiah dan tur ka ngaihtuah rauh rauh. A mirinna ah a innghat thui hle dawn a ni. Ka bialnu hlui a nih thu ka hrilh ang a, thlalak leh ka insawifiahna atanga min rin leh rin loh thu a ni ta ber e. Muantea ka lam hmasa te te a, a bike keng loin ka bike bawk chuan khatla lam chu kan pan dun leh ta a. Chance pek te in ngai dawn em? A chhungte an awm ka ring deuh a, kan ti lo law law dawn em niang? Ka hnung a mi in a tih chuan. Kan awm dan a zirin aw, ka lo ti ve mai a, midang hriat ve lem loh chi sawi dun tur pawh kan nei alawm. An kawt kan thlen chuan bike ka dahna thinah tak khan SUV a lo ding a, dahna tur ka melh ruai a. Kawng chhak lama car ding pahnih inkarah chuan ka inzeh len ve theih mai ringin ka pan a, ka ling ve mai bawk. Chutia ka inhun buai lai tak chuan Suzanne-i tawng ri ka hria a, ka hawi thlak chuan inchei at hian a lo chhuak a, a hnungah mipa, amah aia upa deuh hret tur hian a lo zui bawk a, a thlalak pui mipa ngei kha a ni. A nu a lo chhuak ve bawk a, Dar sawm aia tlaiah chuan lo haw suh aw, tiin nui sang hian a rawn thlah a. Motor-a phur hmel zeta Suzanne-i thu lut chu Muantea nen kan lo en ve reng a, thaw lak a tawi duh mat mat khawp mai. Mipa thik thu chhe tak ka ni tih chu ka inhria, tun ang renga hmeichhe laka thikna rilru ka put nasat hi ka la hre lo. Chhungrilah ka na veng veng a, ka hrawk chu hnawhtu awm ang maiin a tawt urh mai bawk. I ko dawn emaw tih a, ka thianpa in a lo tih chuan ka nui hul hak a, chutih laiin SUV chu a tlan chhuak ve chiah bawk. Haw teh ang tih zawng ka sawi a, ka bike ah lawnin ka ti nung a, ka thianpa chuan zawhna ngah tih hriat takin min thlek leh thin a, ka chhang chak rih lo. Kan hma hla deuh taka SUV tlan chu ka la hmu pha a, kan zui dawn em ni a? Awih loh hmel zeta Muante'an a tih chuan zui ka chak ta tlat, hetiang thil hi ka tih ka ring ngai lo, mahse ka ti mek si a ni. Mison veng lamah an tlan thla zel a, ngawi reng chuan an hnungah ka um ve zel bawk a, motor chhungah chuan engtin nge an inkawm ang? Engtiang chiahin nge Zosangpuii chuan a hlimpui tih te nen lam rilru chuan a chhui zui a, ka sa pawp pawp a, ka thinrim hlur ringawt tawh. Kulikawnah building pakhat bulah hian an ding a, Zosangpuii chu lo chhuakin a phone a bih a, a inchei nalh u chuak lutuk te chu a ni ka thintirim zualtu chu ni. A nui hmel ka thlir ngawih ngawih thin ngei mai khan motor atanga mipa lo chhuak chu a lem zui bawk a, min ti a zo tak ngial dawn. Chhuk ve mai ka tum chu ka thianpa chuan min pawt bet chawt a, At zo lo teh, thil awmzia pawh kan hriat chian loh hi, mawi lo taka va chet a tha lo ang, a ti hluk hluk a. Suzanne-i te lam ka va hawi leh chuan inchung panna kailawnah an chho dun mek a, thlir liam mai loh chu tih theih ka nei lo. Tunge kha pa kha i hriat zawng a ni em? Muantea'n a tih chuan ka hre lo, mahse ka hre vat ang ka ti deuh hluk a. In inthen nge ni engin awmzia? a tih leh chuan thawk ka la hluai a, urlawk zana kan inhmuh thiam loh dan leh thlalak chungchang kha ka hrilh a. Hmaichhana inbiak phawt a ngai a nih chu, ni dangah hun remchang a awm zawk ang, tiin ka darah a rawn beng thawk a. Ni e, zan in chu ka en liam phawt ang. Khang thil leh tuna thil thleng mek te hi kan la sawi dun ngei chu a ngai thung ang. Ani pawn mumal lo tak leh tih chianna awm lo a bul tan a duh lo a, kei pawn chutiang a tawp chu ka duh bik lo. Ngaihzawng dang a nei a nih pawhin a ka atang ngei a hriat ka duh. Chu chu ka chanvo a ni bawk.